Ka nu leh ka pa hi khawkhat apianga sei lian dun an ni a, naupang te an nih lai atanga inkawm thin an ni nghe nghe. School pawh a inang an kal a, an inpawl rual zel a, an naupan lai atangin nitin an inzui thin. School kal loh ni pawhin an inkawm a, an thian dangte nen an infiam ho a, chutiang khawpa inzui nasa chu an ni thin. An thian dangte nen an inhauh chang pawhin ka nu leh ka pa chu an tang dun tlat zel. An chhungte ve ve pawh an inpawh em em a, an inte kha inhlat lem lo bawk a, chawhmeh te pawh an insuah ve fo thin. Chhungkhat ang mai khan an khawsa ho zawk ti ila ka sawi sual lo vang. An tleirawl chhuah atang chuan ka nu leh ka pa chu mite pawhin an dem fiam fo thin. Chutianga mi dem fiam an hlawh fo hnu pawh chuan an chhungte ve ve khan inkawm lo tur pawn an ti chuang lo va, an inzui pawh an thulh phah chuang lo. Kan khuaah chuan middle school thleng chiah a awm avangin high school pawh kan khaw thenawmah an kal dun a. High school an kal tan dawn hian ka pa chu ka pi te khan Aizawlah kaltir an tum a. Mahse, ka nu kha a kal ve dawn si lo va, ka pa khan a duh ta tlat lo va, ka nu kalnaah chuan ka pi te khan an kaltir ve leh ta a ni. Ka pi in min hrilh dan chuan ka nu leh ka pa te kha an naupan lai atangin pawh then thei an ni lo hrim hrim. Eitur an nei pawh an insem zel a, I pa pawh sweet lei sak ila, i nu ta tur min dil ve zel a, i nu ta tur kha hawn kep ve ngei ngei a ngai thin. I pa hi a tlan chhuak vang vang a, i nu va pe ve thin a, i nu pawn ei tur a nei ang ang chu i pa rawn pe ve zel tho. Naupang te an nih lai atang tawhin an induhsak em em thin a ni, a ti. Kan khaw mite pawh hian sawi tur an nei nual ang. Tichuan ka nu leh ka pa chuan high school chu kan thenawm lawkah an kal dun ve ve a, kan khua atanga kal kha an awm ve nual a, hetia school an kal lai pawh hian tu emaw zawk zawkin harsatna avangin school kal lo ta se zanah homework an inhrilh a, an zir dun leh mai thin. High school an kal hnu phei kha chuan tuman an dem fiam peih tawh lo, ngaiah an nei vek tawh a, an enliam vel mai mai tawh a ni. Tichuan harsatna dang tawk lovin pawl sawm pawh chu an pass ve ve a, college pawh kal dun tum ve ve an ni a. Mahse ka nu nu ka pi kha a hrisel lo em em a, ka nu kha an hmeichhe neih chhun a lo ni bawk nen ka nu chu a kal zawm thei ta lova, ka pa pawh chuan ka nu tel lo chuan a kal zawm duh bik ta lova. Tichuan lehkha zir chu an bansan a, chhungte puiin a tul tul an thawk ve ta a ni. An hna ber chu lo a feh kha a ni deuh mai. Ka nu leh ka pa chu an la inlawm zui ta zel a, an hlim dun viau thin a ni awm e. Kum thum chuang ram hnathawka an inzui leh hnuah ka pa chuan palai a tir ta rawi a, inrem takin kohhran dan thianghlimin an innei a, kan khaw mite kha chuan naupan tet atanga inzui an nih kha an hria a, lawmpuitu pawh an thahnem viau a ni awm e. Ka nu leh pa te kha engtik atangin nge an inngaihzawn tan ang? An naupan lai daih tawh atang khan an inngaizawng aniang tih ten an sawi nasa a, mi titi luahtu pawh an ni ve hat thin a ni. An ni inngaihzawn tan tirh kha chu an thian tha te tak ngial pawn an hriatpui miah lo thung. Ka nu leh ka pa te chu an hlim em em a, an inneih hian ka nu nu chu a boral tawh thung a. Nitin lo lam hnathawkin an feh dun a, ka pa te hi kan khuaah chuan a khawsa thei pawl an ni ve a, huan changtlung leh tha tak pawh an nei nghe nghe. An unau an rual a, lo chu an nei ve reng tho. Ka nu leh ka pa te chu kum hnih dawn an inneih hnuah kei hi ka lo piang ta a, ka nu chuan min vei rei em em a, a taksa pawh a chau viau tawh a ni awm e. Harsa tak chungin ka nu chuan min hring chhuak mah se, a nunna in a tuar ta ngang lo a, ka pian chhuah atang rei lo te ah ka nu chu a boral zui ta mai a ni awm e. Ka nu a han boral ta mai chu ka pa chuan a tuar thiam lo em em mai a, mi a ang mai khan mumal nei lovin a awm a, keimah pawh kha min haw ta tlat mai a nih chu. Ka nu thattu ang hialah min ngai tlat a, tuman an hrilhfiah thei lo. Hna a thawk thei lo va, inchhungah inkhung char char thin. A lo chhuah bo daih changa an han zawn pawhin ka nu thanah khan a lo awm ngei ngei thin. Tumah a be ngai lo va, miin an biak pawn a chhang ngai lo. A melh ngai melhin a thu ngawi tlawk tlawk thin a ni. Ka pi leh pu leh a unaute ho pawh khan an khawngaih em em a, ka nu chhungte pawh khan an tlawh deuh reng thin. Zan mu thei si lo, engmah ei thei bawk si lo khan rei fe a awm hnuah a taksa in a tlin lo va, ni khaw hre lovin a awm ta a. Aizawlah an tlanpui a, thla khat dawn damdawi inah a awm nghe nghe. Damdawi in atanga an chhuah hnu pawhin doctor te damdawi chawh te kha amah eina chang a hre lo va, ka ni a chhang chiah hian a enkawl deuh chawt a. Ka pa u hmeichhia leh ka pi khan min buaipui thung. Zan ṭah te ka vei a, ka muhil tlem em em a, ka ṭap nasa ṭhin khawp mai a, ka pi leh pu leh ka pa unau te ho kha an buai luih luih ṭhin a ni awm e. Tute mai pawh khan ka pa kha an khawngaih em em a, kawm hlim teh tumin inleng pawh an nei deuh reng ṭhin. Ka nu nena an ṭhian lo kawm ve ṭhin te pawhin an theih tawpin an ngaihven a, mahse ka pa kha tuman an be ṭawng zo ngai lo, lungtum biak ang chauh a ni mai. Kum khat dawn chutianga mi a ang maia a awm hnuah a ziaawm tawh dawna an hriat laiin zuin a ching ṭan ta tlat mai a, Hna te pawh a thawk ve lawp lawp tawh nain a ruih lutuk vanga hnathawh theih loh pawh a nei fo thin. Ka pa khan min huat tlat avangin min ngaihsak ngai lo va, min pawm te chu sawi loh, en pawh min en duh ngai lo. A ruih lai phei chuan min phun khum nasa thei lutuk a, ka pi pawh khan a hau fo thin a ni awm e. Heng lai hi chuan ka la tet em avangin engmah ka hre ve lem lo va, ka puitlin hnuah ka piin min hrilh atangin ka hre ve chauh a ni. Ka pa nen chuan ka pa chhungte ho chuan min buaipui luih luih a, ka nu chhungte pawhin min ngaihven ve reng thin. Ka pain min huat tlat avangin ka pute te ho chuan kan hnenah awm mai rawh se an ti fo thin a, Mahse, ka pa chhungte lam chuan an rem ti lova, khaw khatah kan awm si a, a hmu lo thei dawn chuang si lova. Chuvang chuan a ni te khua awm se, a ni in a buaipui thei ang ti hian hmu lo vang vang zawk se, a ngaihtuahna te pawh a fim phah zawk ang an tih avangin kum thum mi ka nih chuan ka ni te hnenah ka awm ta a ni. Ka pa hian farnu pathum leh mipa pali unau a nei a, ka awmna ka ni te hi ka pa te unau zinga upa ber a ni a, khaw dangah pasal a nei a, zirtirtu a nei nghe nghe. An hnena ka awm hi chuan an hul har tawh a, an naupang ber pawh kum riat lai a ni tawh. Fa pathum an nei a, zai chhuah vek an nih avangin a pathumnaah a insiam ta daih a, an hul har tawh bawk a, kei ka awm ve ta chu min duatin min hlimpui thin khawp mai. Ka ni pasal pawh khan min duat em em a, a fa ang chiahin min en a, ka ni fate pawh khan an thiam dan danin min duat ve thin khawp mai. Kumkua zet ka ni tena ka awm hnuah ka ni chu a boral ta hlauh mai a, Ka ni a boral tak hnu chuan ka pi te khan an hnena awm leh turin min hruai ta a. Ka ni fate leh ka ni pasal pawh khan phal lo viau mah se, ka ni ber a awm tawh si lo va, ka pi te kha an inthlahrung ve bawk nen an phal lo chung chu min hruai haw ta a ni. Hetia ka pi te in lama ka haw leh hnu pawh hian ka pa chuan min la haw tlat reng tho a, biak pawh min be ngai lo. Mahse, min hau ngai miah lo thung. A bula ka awm lohna tur hian min peh hel a tum tang tang thin. Zu pawh kha a la in reng a, hnathawk thei lo khawp chuan a awm ngai lutuk tawh lo. Ka pi te ina ka awm leh hnu hian kan chhungkua pawh kan tlem tawh a, nupui pasal an nei zo tawh a, ka pi leh ka pu leh ka pa nau ka patea te nupa leh an fanu pakhat leh ka pa chu kan ni tawh mai a, ka patea te nupa leh ka pa chuan huan zau pui an enkawl a, Thei leh thlai hrang hrang pawh an ngah khawp mai. Sangha dil te an siam bawk a, kan ina ka let leh hnu phei ka chuan ka pa kha in lamah a awm khat khawp mai. Ram a riak deuh reng a, kar tawpah a lo haw a, a lo haw hi chuan a rui deuh reng thin. Kar thar a lo nia a riak lut leh a, min huat avang khan kei pawh khan ka nel lo em em a, min haw tlat tih ka hriatthiam hnu phei ka chuan ka rilru a na ve thin khawp mai. Ka nu kha hmu ve lo mah ila, a thlalak ka en fo thin a, ka ngai thei khawp mai. Ka ni nen khan ka ngai vawng vawng thin a, ka pi te ina ka awm chu nuam ka ti vak lo. Ka pi te chuan min duat viau mah se, ka pa in min huat tlat avang khan nuam ka ti tak tak ngai lo. Kum 11 ka nih lai hian vawi khat chu ka pi in ka pa hau thawm ka hre ru a, ka pi chuan i fapa nih hi enga ti nge i huat em em reng ni? Keini hi awm ta lo phei ila chuan tunge enkawl ang? Inngaihtuah harh deuh teh, pui thlarau pawh a zah ve ta che. In fapa i haw tlat hi van atangin a rawn hmuang a, a thlarau pawh thlamuang leh hahdam takin a chawl thei dawn em ni? A hlimchhawnah te kha chuan kan hrethiam em em che a. I fapa pawh naupang tein rilru na tak chungin a nite hnenah kan awm tir a. Kum 11 lai a liam tawh. Pui boral hi i tuarna hle tih chu kan hre vek. Keini pawn kan tuarna a, nang pawh kan khawngaih em em che a. Mahse, kum 11 lai a liam tawh a, i fapa i la haw tlat mai hi chu ka ngaithiam thei tawh lo. Pui thlarau pawn mak a ti ngawt ang che, a ti bawrh bawrh a. Ka pa chuan, Ani khan ka hmangaih em em Pui min thah sak alawm. Lo piang lo law law se Pui pawh a la dam ngei ang. Amah ka hmu apiangin Pui ka ngaihna a zual a, ka thin a rim zual ziah bawk. Dah bo daih nghe nghe teh u, a ti a. Ka pa chu tlemin a rui deuh bawk nen a tap zawih zawih mai. Ka pi chuan, Khang te chu van duai vang liau liau a nih kha. I fapa hian tihsual engmah a nei hleinem. Nu a nei lo mahin rilru a tih nat nak laiin khawvela a pa neih chhunin i huat tlat te chuan engtin nge a awm ve ang? A duh vang a lo piang pawh a ni hleinem. I zu in te hi sim la, ngun takin inngaihtuah ang che, a ti a, a kalsan nghal a. Kei pawh chu ka rilru na em em a, hei hi chiang taka ka pa in min lo huat tlat chhan ka vawi khat hriatna a ni nghe nghe. Min thawng em em a, ka rilru pawh na ve tak a ni. Ka rilruah ka nu thlana kal duhna a lo lang a, tlai deuh tawh mah se thlanmual lam pan chuan ka kal hlawk hlawk a. Thlanmual ka thlen chuan ka nu thlan chungah chuan ka thu hnawk a, pangpar thar lam tak hi a lo awm nghe nghe. Ka pa dah a nih ngei pawh ka ring. Ka nu thlanah chuan lungchhe takin ka tap a, hrehawm ka ti em em a. Nu, keimah vangin maw i lo thih? Min ngaidam rawh aw. Engvangin nge ka lo pian ve kher kher? Kei hi lo piang lo ni ila, ka pa nen hlim takin in awm dun awm si a, ka ti a, ka tap nasa khawp mai. He mi hnu atang hian kan inchhungah khan ka inthlahrung em em a, ka pi leh ka pu te, ka chhungte ho zawng zawng lakah khan ka inthlahrung zo vek tawh a. Ka nu chhungte pawh khan min duat viau mah se, ka nu thihchhanah khan min ngai vek ni mai khan ka hre ta tlat a, hrehawm ka ti em em a, inchhungah pawh ka awm tam peih lo. Khawlai len ka hrat ta em em a, ka thiante bula awm kha nuam ka ti zawk a, thian hrang hrang ka kawm a, kawm ngei em em bik pawh ka nei chuang lo, a rem rem ka kawm a, ka kawm thei phian zel tho. Tichuan hun te a lo kal zel a, kum 13 ka nih chuan ruihhlo tih te ka ching tan a, ka pa nen pawh kan inbe khat khawp mai. Ka naupan zuah lai kha chuan engmah ka la hrethiam lo bawk a, ka koin ka be ve luam thin. Min be tha vak lo mah se, hrehawm tihna em em ka nei ngai lo. Khatia ka pa in min huat tlat avang khan ka pa kha ka haw ve reng reng lo va, keimah ka inthiam lovin ka inthlahrung ngawih ngawih a. Keimah vang vekin ka nu a boral a, ka pa in min huat phah em em a, zu pawh a in nasat phah bawk. Piang lo tawp tur ka lo piang a nih hi tih chu ka rilru a lian ber a ni a, tuma duh loh leh an huat em em niin ka inhria a, ka nun chu a beidawng em em ringawt mai a ni. Hun te pawh lo kal ve zel a, ruihhlo chu ka hmuh apiang a rem rem ka ti kual a, An ruih chi eng pawh kha ka hmuh remchan apiang ka rui zel a, zu kha chu ka in lutuk lo thung. Ganja ka zu nasa deuh ber a, kum hnih zet ruihhlo ka khawih hnuah ka chhungte chuan an hre ve chauh. Ka patea'n min vaw hrep nghe nghe a, mahse ka nun a beidawn em avangin sim ka tum chuang lo va, ka ti nasa zual telh telh zawk a ni. Ruihna tur pawisa ka neih loh pawh khan ka chhungte pawisa ka ru a, Mi pawisa te pawh ruk tur ka hmuh rem chan chuan ka ru fo bawk. Mumal nei lo khan ka tal vel mai mai thin a, lehkha pawh ka zir peih tawh loh avangin zirna ka bansan hmak bawk. Vawikhat phei chu ka thianpa pi pawisa kan ru a, ka pi pawisa ka ru bawk a, Aizawlah ka thianpa nen kan kal a, ka thianpa hmelhriat hnen atangin damdawi kan la teuh a, kan khuaah kan hawn a, kan hralh chhawng ve leh a, Chutiang chuan vawi tam tak kan ti dun a, ka chhungte pawn min hau nasa. Ka pi leh ka pu khan mittui tla zawih zawihin min tawngtai fo thin. Ka nu thih ni kha ka birthday a nih avangin ka birthday khan tuma wish pawh ka duh ngai lo. Ka rilruah ka nu a lo lang a, ka birthday te kha thleng lo tawp se ka ti thin. Ka birthday apiangin ka nu thlanah chuan ka kal ziah a, ka pa ka hmuh ziah avangin ka nu thlan thlen hma thlan lan theihna si ah chuan ka thu a. Ka nu thlan chunga khawhar hmel taka ka pa thu chu rilru na tak chungin ka thlir reng thin. Ka pa chu ka khawngaih em em a, engtik lai mahin ka dem ngai lo. Piang lo tur ka lo piang a, keimah kha ka inhaw ngawih ngawih zawk a ni. Vawikhat phei chu ka beidawng lutuk kha intihhlum mai kha tha berin ka hre ta tlat a. Kan khua damdawi vawrh ve thin hnen atangin ka pawisa neih zawng zawngin damdawi ka lei a, hetih lai hian kum 18 ka ni tawh nghe nghe. Damdawi ka lei zawh chuan inah ka haw a, kei ka awm tawh loh chuan ka pa pawn zu a nghei tawh ang a, ka nu a ngaihna pawh a reh ve tawh ang a, hlim takin a awm ve tawh ang tih kha ka ngaihtuah a, Ka nu thattu kha dam tlakah ka inngai tawh lo. Ka chhungte hrehawmna thlentu mai chauh niin ka inngai a, tute pawh khan a ruk tak chuan min haw vek niin ka hria. Keimah ka inhuatna kha a nasa hle bawk a ni. Damdawi ka bar hma chuan ka pa lehkha tur tawite ka ziak a, ka pa ka haw lo che a, keimah vanga ka nu a boral kha a pawi ka ti em em a ni. Khawngaih takin ka thlarau tal chu lo ngaidam ang che aw. Lo piang ve lo tur ka lo piang a, keimah vangin ka nu a boral a, in vaiin min ngaidam ro aw. Tunah chuan in hrehawmna thlentu ka awm tawh dawn lo va, ka tan dam ve rengin awmzia a nei tawh lo. Min haw vekin ka hria a, kei chuan tumah ka haw lo cheu a, ka lo piang ve hi hrehawm ka ti tak zet a ni. In vaiin min lo ngaidam vek dawn nia. Lalrin chhunga tih hi ka ziak a, ka thlep tha a, ka lukham hnuaiah ka dah tha a, ka mittui a tla zawih zawih a, thih pawh chu ka hreh ve kher mai. Mahse ka tih theih tawk a niin ka hria a, ka damdawi neih zawng zawng chu ka bar ta a, khumah chuan tho leh ngai tawh lo turin ka mu ta a ni. Ka harh leh chuan ka bulah hian ka pa leh ka pi an lo thu a, ka hmu phe deuh ruai a, ka mit chu ka nuai chawt chawt a, ka pi leh ka pa chuan min rawn kuah a, Bawihte i lo harh ta maw? Lalpa ka van lawm tak em? tiin ka pi chu a tap zawih zawih a, ka pa pawh chu a lo tap zawih zawih bawk. Ka pa chuan ka lu ah a rawn dawm a, Ka fapa, min ngaidam rawh aw, a ti a, thu dang a sawi thei lo, a tap khur ngat ngat a, a ngaihna hre lo zetin ka hawi kual ruai a, ka awmna pawh ka hre lo va, mak ti em emin ka hawi kual leh a, ka khawhmuh te a fiah deuh hnu chuan damdawiinah ka lo awm reng tih chu ka hre ta chauh a ni. Ka pi chu tawp chungin pawnah a chhuak a, kan chhungte ho chu an lo lut thliah thliah a, an sawi danin ICU ah ka lo awm reng chu niin awm rei an phal loh avangin min chhuahsan leh thuai hlawm a, pawn lamah pawh kan chhungte an lo awm teuh a ni awm e. Ka chhungte hoin min chhuahsan hnu chuan nurse pakhat a lo kal a, I tha maw? a rawn ti a, Zawite hian tha lo ka lo ti sap a, ka aw pawh a ri chhuak chang chang chauh a ni. Nurse nu chuan min ngaihtuah hmel deuh hian, I khawi lai nge na, enge na dang i neih min rawn ti sawk sawk a. Zawite hian, Helai hmun hi chhuahsan ka duh, dam ka duh tawh lo ka lo ti tawl mai a. Nurse nu chuan mak tih hmel deuh hian min en a, engmah sawi lovin min chhuahsan a. Nurse nu chhuah hnu deuhah doctor a lo lut a, Doctor chuan min han check vel pah chuan dam hlut zia te, mahni nunna lak that loh zia te chu min hrilh pah mawlh mawlh a. Ka chhungte mang an zia leh min hmangaih zia te pawh a sawi charh charh a. Engmah sawi lovin ka ngawi reng thung. Doctor in min check zawh chuan ward ah sawn thei tawh ang a tih avangin ward ah chuan min sawn ta a. Ka pa chuan min awmpui chawt a, sawi tur pawh ka hre lo. Ka pa chuan, Ka fapa, min ngaidam rawh aw. I nu boral kha ka tuar na em a, rilru mumal ka pu thei lo a ni. Ka thiam loh vek a ni, a ti a. Thil dang tam tak pawh a sawi nasa khawp mai. Kei pawh chuan ka pa chu ka khawngaih ve tho va, demna reng reng ka nei lo. Mahse, tuma duh loh nia ka inngaihna kha a bo hmak chuang lo va, sawi tur pawh ka hre tam lo khawp mai. Ka pa in min bia anih loh chuan ka ngawi tlawk tlawk a, kar khat chuang damdawiin ah chuan ka awm nghe nghe a ni. Damdawiin atanga ka chhuah hnu thla khat hnu atang chuan ruihhlo chu ka tih zawm leh char char a, a hma aiin ka ti nasa tawh zawk. Ka chhungte pawh an mang ang thin khawp mai. Ruk tur ka hmuh remchan apiang ka ru a, kan khuaah pawh mi hnawksak ka lo ni chho ta a ni. Ka pa erawh kha chuan a zu inte a sim hmak tawh a, Vawi tam tak ngaihdam min dil a, ka chhungte ho pawh khan min huat lo zia leh min hmangaih zia pawh an sawi nasa. Mahse, an thusawi kha ka thinlungah khan a thawk lo hrim hrim. Mi chuang tuma duh loh chhungte huat rawn nia ka inngaihna kha a reh thei chuang miah lo va. Vawikhat chu ka thianpa nen ka pate bike kan ru a, hetih lai hian kum 21 ka ni ve tawh nghe nghe. Ka pate bike chu khaw dangah kan tlanpui vang vang a, thiam takin chhuan lam kan siam a, man to lutuk lovin kan hralh a, a thar em em tawh lo bawk nen man to taka hralh chi kha a ni tawh lo hrim hrim bawk. Bike kan hralh hnu chuan Aizawlah kan kal daih a, Aizawlah chuan kan bike hralhna chu kan chen ta a, ruih char char kha chuan bike man khan min daih seng lo va, damdawi kan vawrh zui a, thiante pawh kan ngah hman khawp mai. Hawna tur kan nei lem lo va, hawna tur nei lem lo te, haw ngam tawh lo te pawh kan tawng ve zel a, a rem remah kan riak a, awmze nei lo khan kan tal vel mai mai a ni. Ruihna tur kan neih kha chuan kan duh tawk em em a, kum khat chuang chutianga kan tal hnu chuan ruih pawh kha nuam ka ti tawh lo, ka hne ngawih ngawih mai a ni. Hetih lai hian mobile phone nei pawh an tam tawh a, keypad ang kha an la hmang tlangpui thung. Kei pawh khan ka nei ve zuai a, mahse ka ruihna tur lei nan ka hralh leh daih. Ka pi number pawh ka hre reng a, biak pawh tumna ka nei lo hrim hrim. Bike ka ru a, ka la hralh zui leh nghal a, ka chhungte khan min haw zual dawn hle khan ka hria a, ka be pawh ngam tawh lo hrim hrim. Zan khat chu hmun pakhata kan awm khawm tal tal lai hian police an lo lang thut mai a, keini ho chu min khawm ta vek a, engmah min man sak lo thung. Man sak tur kan neih loh lai tak a ni hlawm a, mi panga lai kan ni a, kan rui ang reng hle thung. Police ho chuan home ah min dah lut dial a, home ah chuan thlanga dawn ka awm hnuah ka dam lo ta vak mai a, ka khua sik nasa em em a, Home a kan hotute chuan ka chhungte min phone sak a, home a min dah dawn khan phone number dah tel a ngaih avangin ka pi number ka dah ve kha nia. Ka chhungten ka chanchin an hriat chuan ka pa rawn kal vat a, damdawiin ah min hruai nghal a, min lo admit nghal bawk. Thla khat chuang damdawiin a ka awm hnuah kan khuaah chuan kan haw leh ta a, Ka chhungte tumah in min hau lo. Dam taka min hmuh leh avangin lawmthu sawi nan an tawngtai a. Ka pa unaute leh ka nu unaute nen chaw kan ei khawm a, inthlahrun pawh an a duh khawp mai. Ka taksa chak loh em avangin in lamah thla hnih dawn kan in enkawl leh hnuah ka dam ve ta chauh a ni. Ka chhungte khan min tawngtai sak nasa em em a, ka pa lah khan mittui tla zawih zawihin ngaihdam min dil reng a. Ka sual teh lul nen, ngaihdam min han dil zawk kha min hmangaih em vang a ni tih ka chiang a, ka inthiam loin ka zak ngawih ngawih a, ruihhlo tih leh tumna reng reng ka nei tawh lo. Ka pi leh ka pu pawh an rilru a hah nen an lo tar ve tawh em em a, ka pa pawh a lo tar ve bawih mai. A sam te chu a lo tuak nasa em em tawh a, ka chhungte chu ka ti hrehawm hle tih ka hria. Mittui tla zawih zawihin ngaihdam ka dil a, Ka ruihhlo tih pawh ka sim ta hmak bawk a ni. Ka taksa that chho leh hnu chuan ka pa nen ka pate nen chuan nitin hnathawkin kan chhuak a, ka damdawi tih kha ka inchiu ngai lem lo va, ka taksa pawn a huat tur angin a haw lo deuh zawk a ni awm e, hna pawh ka thawk thei khawp mai. Ka pa nen pawh chuan kan inpawh chho zel a, ka pa chuan min duat em em a, ka chhungte dang hoin min duat bawk si. Hlim takin nitin hnathawkin ka liam a, ka nun pawh a nuam tawh khawp mai. Ka pa khawhar changa a inngaihtuah leh vung vung thin ka hmuh te khan ka khawngaih ngawih ngawih thin. Nupui dang nei leh tur pawhin an ti fo a, mahse nupui dang kha a ngaihsak lo hrim hrim. Kum 32 ka niin ka phu lo a tha leh fel nupui ka nei a, Ka patea te an lo rual ve tawh bawk nen, ka pi ten Assam type in lian lutuk lo an in hmun pakhatah min sak sak ve a, ka pa leh ka nupui nen chuan kan khawsa ve ta a ni. Ka pa pawh kan phak tawkin kan duat ve hle thin. Tunah phei chuan fa pawh pahnih lai ka nei ve tawh a, ka pa pawh tar lam a lo ni ve tawh hial a, ka pi leh ka pu te phei chuan min boral san tawh nghe nghe. Ka pa kha ka nu thlanah khan a la kal fo thin a, Ka nu thih cham phei chuan awmni khamin ka pa hoin kan kal ziah thin a ni. Awle, heti hian a lo tawp leh ta a, min lo ngaihthlak sak tute in zavai chungah ka lawm em em a, sound dang te a lo man a nih chuan min lo hrethiam leh mawlh mawlh ula, tun atan chuan hun hman nuam leh vek phawt mai ule.